Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan buk cheu a ni. Awle, tun tumah chuan khawchhak atanga lung lo lum mek zual zel tur tih thupui hmanga Pu JM Vanlalhriata thuziak ngaihnawm tak mai leh bengvar thlak tak mai kan ngaithla ho dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Mizo zawl nei ten khawchhak lam atanga lung lo lum tur an tih te, China ral lo lian tur thim thuah hnih an tih te hi eng ber te hi nge niang tiin kan ngaihtuahna kan seng ngai em le? Drugs ruihhlo te hi le? Hun eng emaw atang khan khawchhak lam atang hian Zorama Mizo te, a bikin kan thalai te tho leh thei tawh ngai hauh lo tura delh bet tur hian drugs ruihhlo hrawh pui pui a rawn lum lut ruih ruih ta a ni lo maw? Hmelma te beihna atana ral thuam tha ber te zinga pakhat chu ruihhlo hi ni tih a nih kha. Min hmangaihtua kan ngaih. Kan hriat loh laia kan hmelma lo ni reng te hi an awm a ni lo maw? Heti taka drugs hmanga tihchhiat tuma beihna kan tawk ta mai hi. Kan thalaite heti taka suatsaka kan awm ta mai hi thangthar chhawr tlak lova min chhuah a, Mizote min chhut zal der tum an awm a ni ngei ang le. Ram dang miten Mizoram hi min rawn chhuah a min awp bet tur hian silai tunlai ber ber te leh ralthuam hlauhawm pui pui an hman kher a ngai lo. Kan thalaite hi tho leh thei tawh ngai lo tura an chakna zawng zawng chhu chhe vek thei. Drugs ruihhlo hi kan hmelma ni theia kan rin phal hauh lo te hian an rawn hmang mek a ni thei mai ang em? Ruihhlo rawn tawlh lawt tute hi min duhsak tute leh min hmangaih tute an nih a rinawm loh. Keini a ram mite aia thil ti thei leh hausa zawk te an ni a. Kan ram rorelna insangah te thu in an rorelna hnuaiah kan la kun dial lovang tih a sawi thei loh. Fing lo zawka kan ngaih, kan aia fing zawk tlat si. Kan ram chhunga cheng, hnam dang, min ertu tam tak, Mizoram mi nihna dik tak neia kan chenpui mek te pawhin remchang an hmuh chuan min lem zawh an hnial hauh lovang. Keini aiin rilru an nei zawk emaw tih turin kawng engkima min tlan khalh tumin tan nasa takin an la mek a. Mizo thalaite ang em hi chuan ruihhlo pawh hian a tibuai ve lo. Nakin lawka awlsam taka kan ram luahtu turte an la rawn ni mai lovang tih a sawi thei loh ta. Mizoram pawn phai lam vaiin min chim ral dawn lo. Danin ram neih a phal lo. Kan zinga cheng, in hmun lo ram nei thei, kan zo hnahthlakpui kan tih te, kan ram pawn atanga lo lut te leh tuna kan chenpui mek hnam dangte ngei hian min la chim ral zawk dawn niin a lang. Kan ram chhan tur hian sorkar leh khawtlang mite hian min tichhetu drugs leh drugs rawn tawlh luttute hi khauh taka kan khuahkhirh lehzual a ngai tak meuh ta a ni. Pawn lam mi, Mizoram mi nihna ID sum a leitute leh lo hralhtute pawh hi ram hmelma an ni tih i hai lo ang u. Drugs rawn tawlh luttute phei hi chu Mizote nunna suattu an ni a, kan dim lo tur a ni dawn lawm ni? Mipui, a bikin thalaite kan than harh a hun ta. Kan tlai luat hma hian i harh ang u. Awle, khati zawng kha a ni a, Pu JM Vanlalhriata, MSVT, a chunga lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, kan ram a vei hle a ni tih a hriat theih a. Tin, ngaihtuahna a ti thuiin kan fimkhur a ngai a, kan strict pawh a ngai a, theipatawp kan chhuah a hun tak zet zet a ni tih a lang chiang hle mai. Awle, a pahnihna atan chuan Zu nge sual sex tih thupui hmanga Pu Ke Hmingthan Kaia thuziak ngaihnawm tak mai leh bengvar thlak zet mai hi kan ngaithla leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla nghal ang. Kum kua vel kal ta ah khan sex leh sual tih article ka ziak tawh. Tu tu te emaw chuan inchhiar tawh mai thei. Bible in zu in ngawr ngawr chu a haw vakin a lang lo. Zu ruih erawh a that loh thu leh hmuhsit awm tak a nih thu te chu min hrilh nual a ni. Nupa kar ni loa sex hman erawh a haw hle thung. Nupa karah pawh Paula phei chuan fel taka hmang zo thuai tur leh tawngtai leh vat turin min duh a ni. Zu ngawl leh sex ngawl vei tawh pawh inchhira an sim a, dik taka an pian thar phawt chuan Pathianin a ngaidam duh reng tih erawh hria ila. Zu nge sex hman khaw loh chu mihring tan pawi thui zawk ang le? Mihring pangngai lo piang chhuak tam zawk mah. A bikin mipa hi chu thawk khat lai na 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 chu zu han inchang nei tura ngaih deuh a ni. Mahse zu chu in mahse harfim leh hun an nei a, an pangngai leh mai thin. A ngawl vei tawh pawhin ngei hun a nei ve thei mai bawk. Chhungkaw tan leh khawtlang tan, ram tan leh kohhran tan mi tangkai tak an lo ni leh thei mai thin a ni. Anmahni pawh an lo hrisel leh a, an hmel pawh a lo mawi leh mai thin. Chutiang mite chu tumahin an zu in lai kan hriat sak reng tawh lo. Sex hmang khaw lo tawh chu sim leh pawh ni se, mi thinlungah eng emaw ser a awm tlat tawh a. Ui rengat phei chu a pasalin a ngaidam emaw ngaidam lo emaw pawh ni se, mite thinlungah zah a zahin pawm mam mai a thei tawh thin lo. Dam chhung a daih tawh thin a ni. Mahse inchhira a sim tak zet chuan Lalpan a ngaidam thei. Sex vanga AIDS natna vei phei chu tihdam thei tawh loh a nih mai bakah midang an kai chhawng thei a, nau an pai phei chuan naute ah an kai chhawng zel thei. Anmahni tan leh midang tan, kohhran leh ram leh hnam tan a pawi em em a ni. Chuvangin mi zawng zawng sex hman tum leh hmang duh te hi kan khat bet seng thei ngawt si lo va. An hman dawn ro ro chuan an dam chhung atana pawi thei leh an hriselna tichhe thei leh an nun titawi theitu AIDS natna laka an him theih nan condom hmang turin sorkar leh ngo ten an ngen thin a. Condom an sawi mawi thin a ni. Sex hman khawlohna tamna leh AIDS vei tamna ram nih hi a zahthlak a. Sorkar leh ngo pawhin an vei em em a, Kohhran pawhin a vei a, zirtirna hrang hrang a ti chhuak thin a nih hi. Chutiang bawkin mi zu in duh hi kan khap ngawt seng vek thei si lo va. Mahse, zu chhe lutuk, chawr che vatna leh thih thuai theihna an in thin hian anmahni tan leh midang tan, an chhungkaw tan leh ram leh kohhran tan a pawi a, a mualpho thlak a, hmasawnna daltu a ni bawk. Chuvangin, sorkar leh thil chik mi leh mi thahnem ngaiten zu tha in hram hram turin an duh a, zu chhia tih bo an duh a ni. Nimahsela, zu tha awmtir leh sawimawi chu kohhran ho chuan zu in tura inzirtirna, zu tihzalenna, zu in sawimawina, Setana lam tang tiin an inrawlh lohna tura lo inrawlh ziahin mi mawl thenkhat leh lal ve chak em em opposition ho thurualpuiin sorkar chu an um tlan leh nge nge thin. Chutih laiin condom hman inzirtir leh sawimawi chu Pathian huat em em sex hmang uar tura inzirtirna, sex hman thlah zalenna, sex hman pawi tih lohna, Setana lam tang tiin an do leh chuang si lova. Do a hnekin pulpit atangin an sawimawi tep tawh zawk a nih hi. Thenkhat chuan an sawimawi tawh hial mai thei bawk. Sawimawi tur a ni reng a ni. Chuti chuan heng te hi lo inzawt ila. Zu chhe in nge pawi sex hman khaw loh. Mi zu in duh leh sex hmang duh hi kan khap bur vek thei tak tak em? Thil tha lo rau rau ah a tha lo leh zual thleng tur hi a theih dan dan in kan veng in kan do tur a ni lo em ni? Nge Kohhran hian zu tha chu do zel in zu chhia a ti pung zel dawn? Sex leh AIDS chu a pawi vak lo tiin condom hman chu fak mawiin sex chu ti zalen in AIDS leh thihna chu a ti pung zel dawn. Nge zu tha zawrh pawh a do chuan mi hriselna atana tha zawk tura tih tho condom pawh chu a do ve dawn. Lengzem magazine June 2025 an ti tih huang ami ang khan zu chhia hi kohhran zu kan ti ang a, zu tha hi sorkar zu kan ti mai dawn em ni? He hun hnuhnungah hian thlarau thu tak tak chu nung taka sawi theih a ni tawh lohnaah hian kohhran thil tih reng reng pawh khawvel thil deuh tak nena tih a tul tawh hunah hian khawvel thil taka tha leh mihring thil taka tha zu tha in leh condom hman hi kan sawi mawi tawh mai dawn lawm ni? He thawnthu ziaktu hian Mizona a ngai pawimawh hle mai a. Hnam dang pasal nei kan Mizo hmeichhe zingah hriat tur an awm leh thin lai hian he thawnthua Mawitei, Vairama air hostess hnathawk mek rilru put hmang erawh hi chu a ziaktu hian heti hian a sawi a. Hnam dang mipa ngat phei hi chuan sum leh pai, an nihna leh ropuina te hmangin a thinlung hneh an tum fo thin. Tam tak chu mifel leh nuntluang tak tak te pawh an ni. An thinlung zawng zawngin a duh pawh an duh a ni mahna. Mahse, a taksa a luang Mizo thisen chuan hnam dang mipa chang bel turin ngaihtuah pawh a la ngaihtuah tir chhin ngai lo. Duh lah a duh hek lo, tiin. Chutiang tho chuan Zodinsanga, Sanga rilru put hmang a tarlanna Mumbai te ang mitla hlang leh misual tamna hmunah chuan midang buaina ring lo va rawlh ve chu thil at thlak tak a ni tih a hria. Mahse, a Mizo thinlung tlawng ngaihna erawh chuan tanpui ngai hmu reng chunga han tha pelh mai chu a thil hreh ber a ni lawih si tia buaina a a intah luh dan he thawnthu phuahtu rilru a Mizona a tarlang kan ti lo thei lo vang. Siamkima Khawlhring khan thawnthu ziak te, hla phuah te leh lemchan thu ziak te hian a ziaktu rilru put hmang leh ngaihruatna kawng a tarlang lo thei lo a lo ti tawh a. Chu tho chu he thawnthuah hian kan hmu nual mai. He thawnthu phuahtu hi kum 30 chuang liam ta a master nei Chite lui kam phai kuam phur hmuna lo hauh ve loh loh tawh a ni a. A takah tuman khawhma chem an rawn keng dawn lo, an master in a ti avanga samurai ho chem sei katana hmanga rawn beitute laka inven dan zira a chalsam an lo chhawk sak thawt thawt tawh ngang kha a ni a. A hmangaih hmasa martial arts te pawh a thawnthuah hian thiam takin a pawt lut hial a. Sanga chuan sir zawnga zuan kan dawr pahin a tlawhna ngaiah tak an tlawh nawn jumping side kick leh chu a na bawk a. Rawn hnek chu vei zawngin a thle hman a, a khabe kuang lah tak lo hnek sak pahin a vir zawk a. A dulah hnung zawngin an tlawh back thrust leh dawp mai a, a biangah tak a ke phah chungin an pet roundhouse kick leh thlawrh mai chu tih te kan hmu nawk mai. Martial arts ropui Jackie Chan hian a chhehvela thil awm a hmang tangkai thin an ti teh chawk a, chutiang tho chuan he lehkhabu ziaktu hian a chhehvela thil thleng emaw, tute emaw titi khawchang emaw, inchhungkhur titi chenin a hmang thiam viau niin a lang. Aizawl chhuah lama a hun tam zawk hmang a zin hlat berah pawh sumo tlar hnung a thu a, a pute khua ta chhip va thleng chauh ni awm si hian India chhim tawp Kerala state a air crash lam daih daih min han hawipui te hian a tu leh fate titi ngaithlain a beng a dawh fo a rinawm. A tute zingah a lu chung lama eizawng an awm thanin ka hria. Chutiang tho chuan a thawnthu tawi te zing ami. Kei phei chuan a ngaihnawm ber awm ange ka lo tih hial. Kan thian ho pu kha tih thawnthu Arthur Conan Doyle-a Sherlock Holmes aia nep bik lo. Mizoram Police uisa thiam hnar fing zet chanchin hian he thawnthu ziaktu pa chhungkaw pa ber Police Sub Inspector Gallantry Award tangkapui lo awrh then nawlh nawlh tawh. Lui ral ram min kaisan ta te thlengin min ngaihtuah chhuah tir nia. A seilenna vengin a zir kan ti dawn nge? Tlang nuam tlangval vala te tana phuah ngaihna awm mang lo tur. Kum 2020 chho vela ramri chungchanga Assam leh Mizoram inkah dan a thawnthu phuah a pawh luah pawh hian heti hian ngaihnawm takin min hrilh a. LMG light machine gun a ke pahnih bipod hmanga meter zanga dik taka kap fuh thei, a ke pathum tripod hmanga meter sangkhat dik taka kap fuh thei a ngaih. A mu 550 chu minute khata kap hman, a mu second khata feet 2700 chaka thlawk chhuak thin leh hmelma te bar khaih nana tha el tiang. A hun lai na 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 chuan silai tha ri thum dat dat mai chu a puak ve ta zawt zawt a. LMG ri thum dawt dawt karah a chawihmawi tur ni awm takin AK-47 silai a ri vung hlarh hlarh a, tiin. Am veng leh Ramthar veng inrina ramria lui luang, Chanmari lui kama phul hmun, Police firing range Chankana hmuna Police nunchan zir thawm hrepha a seilian. Chulai hmuna silai mu zawnga tuthlawh nena thawk chhuak mipa naupang kha a lo ni thin tawh tlat a. Indona mual thawmri va ni awm tur te pawh a rawn phawrh thiam fu. He inkahna ah Mizoram Police te zawk hnehna hla do chhamtu an nih thu min hrilh hnu lawk a, Mizo mipuite tan chuan nachhawkna ang lek fang chauh a nihna chen a awm thei ang. Natna khir tak veite tan chuan nachhawkna hi an dam hlenpui ngai lo ang hian a pawimawh ber ramri chinfel a la ni tlat lo a han tite hian he thawnthu hi nula tlangval inlemna thila kur kawi satliah mai ni lo, ram leh hnam hnuk khawih thil a inphum tih a chiang viau mai. He lehkhabu-a thawnthu tawi panga te hi. Nula tlangval inngaihzawnna in a thawnthu tin te hi a bahrangul zem vek a. Hmangaihna chungchang min han hrilhfiah dap dap mai te hi awm ta lo Lalhmingliana Saiawi hnu lamah Mizo ziak mite zinga hmangaihna sawifiah thiam ber a ni mai awm mang e ka ti rum rum. Zirlai mai la ni Lalrinsanga leh a pawlpui Lorry. Lorry hi hnam dang, a pa sawrkar hnathawh avanga Aizawl a awm. Inngaihzawnna boruaka hmangaihna awmzia a sawi dan hi chi leh chi danglamna hian hmangaihna a dang zo lo va, vun rawng danglamna hian kal lai a kham zo hek lo. Sakhaw danglamna in hmangaihte in hmangaihna kar dan turin dai a theu zo na hek lo. Ramri kham kana inphu lo kan tih te inkara hmangaihna rawn ṭiak a, rawn chawr no a, rawn par a, rawn vul ṭhin hi a ni. Hmangaihna ti ropui a, ti hlu a, ti mawi em em ṭhin tu. Tumahin an sawifiah thiam rual loh hmangaihna a lo nihna chhan chu a hlim thla chauh. Zirlai mai ka la ni a, chhungte chawm hlawm tura nupui neih ka hreh avang pawh a ni chuang lo ti chung sia mittui nen a hmangaih lawri a se zawl chhuah leh tlat mai phenah hian enge awm ang? A ziaktu Mizo thinlung hian chhungpui nu atan meuh chuan hnam dang han neih chu a hreh niin a lang. Helen Lalrinpuii, unau pasarih zinga hmeichhe awmchhun leh a naupang ber, Zirna sang zawk uma Aizawla tla thla. An inluahna neitute fapa naupang ber, Kohhran leh khawtlanga inhmang tak U Zorama a tiin a thianghlimna a hneh chhuh hnua a nun pum a sawi chim dan thawnthu hian lung a tichhia a. Heleni thlavang hauha Zorama han Mike Tyson bur chak zek zek Zoramah hian kan ther fur mai awm mang e. He thawnthu-a antagonist Zorama nihna hailan a nih hnua Helen-in sak hmel mawina phenah hian thinlung tenawm tak a awm thei a, tawngkam thlum tak hian tur hlauhawm tak a pai tel thei a, nui mawi tak phenah hian bumna in bu a khuar thei a, thutiam phenah hian derna in hmun a chang fo thin tih zirlai hi ka lo la zir lo a ni tia lungngaih chalpang dawma a hui pak pak lai hian Charles Mackay, The Miller of the Dee ang mai khan a aia dinhmun chhe zawk nia lang an huan pu, an bawng leh kel te vul sak tu, an bawng in bula thlam an ti mai, rangva a an khawr pum ve ṭit ṭet a parol Seila a a han thlir a, sum leh pai chu a nunna hnar pawimawh tak ni mahsela a nunah lalna a chang ber lova a mamawh tawk a neih chuan a lungawi em em si. A khawvel chu ka awt rilru hial zawk a ni, a han tih te hian hringnun zirlai bung thar min keupui kan ti thei awm e. He thawnthu ka na hi a na em a ni ka thian tih hi lungngaihna leh lungnguina mittuin a bual tluan chhuah deuh zak. Heleni leh Marina te tan hlimna kawl a eng dawn emaw kan tih laia Zorama sulhnu, lawng sulhnu ang lo taka cham hlen tur, Thlan khur thlenga hnuk luttu tur sul hnuṭi bai awm lo inlar leh si hian boruak a ti hnim ruih thei nia. Hetiang thawnthu lungchhiat thlak pathos kara chhiartute rilru han chawh zanna tur fiamthu, humour, rawn tla zep zauh erawh i nuihpui ve ngei ang. Jeans kekawr tawt tak ha Heleni thiannu hriatpui bazar hmun hulum lai taka a kum kar thak thip sa zak tute emaw kawmkil remchang laia zuin enfiah a inhlim fe hnua cctv in a lo thlir reng tih hmu leh thut siin zak lutuka a thiannu Heleni a pan ruak ruak mai te hian chhiartute inphelhthawlna hun min siam sak a. I pheng phelep te i zu hlim lang em? An han intih he haw hnua an duhthusam san theih ber an pa ber kha mitdel lo ni se, an cctv kha a chhiat lai lo ni bawk se. Cctv ber a chhiat chuan an pa ber mit chu a tih var leh theih mai lawm ni tia an duhthusam an han rawt hniam leh hret hret te hian boruak a ti zang riau. Kan buk thlam tih thawnthu tawi erawh hi chu Mizote thawnthu neih tlang lawn tak Sangkha zakua sumnga panga kum chaw vela Mizo nula leh tlangval inngaihzawnna thawnthu, an ni tin hun hmanna leh eizawnna mual pawh thlawh hma neih hun lai a ni a. A hmeichhe lam nu leh pa ten an fanu te hma khua ngaia a nei zawk leh khawsak nuam zawk te hnena ran hral taka an fanu te duh loh chung an hral a, an tirluih lai hun behchana thawnthu zam a ni a. Aizawla pianga seilian, keini ang rualin hetiang thawnthu ngaihnawm taka a han ziak thiam erawh chu a ziaktu hian fak a phu ngang mai. Kan buh chu thlifim chuan a chhem ri seng seng a, a chhem awn dial dial a. Kan thlam sira zamzo par te chu a chhem chawk nghel nghel a. Tlang let liama chhimbal zam raih mai leh mual tin hring duah hliah mai te chu awmni khama thlir tham zet a mawi a ni. Ka lawmnu nen chuan thlam lam thlakah thu chungin fanghma bul leh dawnfawh hawng kan zai bial te chu kan inthlawh siak a. Ka thlang kawra zotui thiang luang ri ker ker chu ka lawmnu hlim nui ri her her chuan a chhilh zo ta han ti te hian he thawnthu phuahtu hi rambuai hmaa tlangval hre tawh ni mai awm a mawi a ni. Detective rawngkai kan thian ho pu kha tih hi a hma lama kan sawi thawnthu pali te atang khan a zia a dang deuh a, tual thahna rim nam finfiahna awm si lo. He thawnthu phuahtuin heng hi tih luihna hmanga inpuan tir theih a ni ngawt lo va, police chakna hmanga dawp chhuah chi lah a nih a rinawm hek lo. Ani ang hmeichhe fing leh thuhnu dawn thiam tak hnen atang chuan a nona lai ber leh a chak lohna lai hmang chauha inpuan tir thei a ni. A tih bawh zuia Police uisa thiam chuan vawr a saseh tur a veh dan chanchin ngaihnawm 221 B Baker Street rimnam Sherlockians Makima leh Atea te thian dunin an chai tlaivar leh zak tur chi kha a ni. Tu emaw nawna lai ber leh a chak lohna hmangaihna lipui daipui zet hnua vau kam lama hleuh chhuahsan tum leh khan lithuk lam an pan dun ta zawk zel em tih erawh chu a chhiartute chhiar thlen turah i zuah teh ang. He lehkhabu ziaktu hian tawng hmang a thiamin tehkhin thu inhmeh tak tak hman a thiam viau mai a, chungte chu a thawnthu tawiah hian a phum chho malh malh a, han nuihpui hak tur a bih tel nual mai. Vainu leh vainu inhau a sawi dan te hi an thinrim tawng phei chu rang phat phat tak a ni. Bur chhunga lungte dah a thinrik rawk rawk hi a ang ber awm e. Hripui leng karah mittui, Rose gula bur ruak leh sangha ṭin bur ruaka rawral thuna bur thinrik theih siam ṭhin. In bur chhevawm game lo khel hrep tawh tan chuan a thil sawi khi bengah a thang khawk nghal thei nia. Thik tur eng eng emaw ka dap kual vel a, mahse thinlung a hlim tawh hi chuan thinrimna te hi muhil der kaihthawh tum ang maia harsa a ni. A hlim thla chauh. Thufing tawi, Aphorism, Chapona avanga inphahhniam kan hrehna hian midang thinlungah rah tha a chhuah ngai si lo va, hripui leng karah thian thlan thiam a ngai bawk a, kan thian kawm a zirin kan kan thian kawm a zirin kan nun dan tur thui tak a hril thin sia. Ka na hi a na em a ni ka thian. Hring nun hian lunglenna leh khawharna hi hre ta lo se, hlamawi leh ril tak mai te hian hlutna a hlo ang a. Nun hlui ngaia min kiu tirtu thla eng mawi tak mai te khi a mawina a kiam ngei awm si a, kan buk thlam. Sual leh tha pawh ni se, kan ti chhin tawh chuan kir leh ai chuan zawh zel kha a awlsam tawh bik em em thin a ni. Han ti te hi ngaihtuah zui fe tham a ni. Thu uarna han chelek zauh te pawh a nei a. Hetiang em em a mawina leh duhawmna han pum hmawm bik hi chu kum khaw nun nawm loh phahna tur hial atan pawh dam chhan tlak a tling hliah hliah han tih te hi thu a uar thiam tan tan mang e. He lehkhabu hming hi Famkima tia han thlak hlawk tur chuan a phek hmasa ber atanga phek tawp ber inkarah hian famkim lo a awm ngei ang. Chutih rual chuan kan thenawm tlangval ke hminga'n ka duh aisam ve chu a tlin lohna ka hmuh hnu pawha ka thinlung hneh tlat tu a lo ti ang khan a famkim tawk lohna hmu chunga a chhiartute a lehkhabu zuna min nuaitir thei tlat hian mi tam zawk duhthusam writer a nih tir ngei ang le. Aw le, khati zawng kha a ni a. Pu Ke Hmingthankaia thuziak a ngaihnawm hle mai, a chungah lawmthu ka sawi tak zet zet a ni. Thlirtu leh ngaithlatute zawng zawngin khawngaih takin comment section lamah kan hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen a. Like, comment leh share te tin min la subscribe lo pawhin min lo subscribe theuh tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e. Tin a tawp ber atan chuan aw chak lo tak chungin ka rawn chhiar lui chang chang a ni a, ngaihthlak a hreawm viau mai thei a ni. In mi hriat thiamna ka rawn ngen tak meuh meuh bawk a ni e.